Hei Zozun page lampangin video thar a rawn nei leh a, vawiin lam kha min rawn thawn a tichuanin kan en ta a, ah eng emaw chenah ka video hmasa kha a rawn chhang let deuh niin ka hria a, ah raltlan fel leh awm tha duh chungchang ka sawi avang khan raltlan an fel hian hrehawm a ti ni berin ka hria a, tichuanin eng eng ah maw ah min rawn kap ve a mahse khang kha sawi kan tum lo a, a video hi kan en ho phawt anga tichuan a zal ta raih nge a tlawm ta tih kan sawi ho zel dawn nia, eng pawh ni sela video hi en ho phawt ang aw. Thane em em ah mi thang chho ram thang chho kan tih te chuan an sikul ah te an zirtirtu te pawh ni se an lo react ngam a kan sawi awmzia taka chu ih hei entir nan mai mai ah hetiang lehkha he hemi lehkha an zia hi hei ai hian ziak teh deuh zawk sela a tha zawk lo mai ai hian ziak lian deuh sela tu eng company nge tih te kha ngaihdan te kha an sawi ai mahni mihring an nihna mihring an nihna atangin ngaihdan te kha an nei ve chu chu an sawi chhuak ve thin a ni chu chu an inzah sak thin a ni chuvang chuan hma te an sawn thin a ni chutiang Aw le kan ti tawp lawk ang hei a reaction video vel hi kan siam thin a ani pawn a rawn siam thin a tu emaw zilh tu a tawng nge mawni aw a thusawi kal hmang atang hianin hei ram changkang zawka school a teacher tena ah the student te hnena thu an sawi a student te pawn an duh tawk a reaction an neih ngam thu te a rawn sawi a ah nang tluka reaction video rawn siam nasa hi an awm lo vang Sailoa chungchangah pawh tikhan i rawn react a tin Mizoram hi a chhe thei ang ber min chhuah bawk a hei i duh duh i sawi thei a i duh duh i sawi bawk a amarawh chu ah raltlan leh Mizoram a cheng te inkarah he mi thlaka inhuat tir i tum kan ti mai a ni a thil hi a kawi zawnga lak hi chu A la sim thei chuang lo a nih hi. Aw kan en zel phawt ang. Yang deuh reuh chuanin ah helamah chuanin kan ni lem lo a, mi a chan ka rawn chang leh anga kan ti ti leh mai mai ang maw tuemaw rui buai thusawi angin thu kan sawi leh anga ning tawkin lo awm anga ning lo tawkin lo awm anga khawvel phung a nia ti leh mai mai ang e hei awm har ti ti leh ang ila. Hei ka rilruah te hian an awm a, ah khawvelah hian mi zin ang lo mi fel mi tha kan lo awm nat kan lo awm te hi a then an sual a thil sual an ti a, a then an fel em em an ah an thahnem ngai leh em em lawih a a then lah a chhia chhia an lo ti a, heng te ka ngaihtuah hianin ah inang vek mai ni ila mihring zawng zawng hi chu pa chu ang vek mai ila tih ngaihdan te pawh awm ka ring a. Aw kan ti tawp leh lawk ang, hei kan video hmasa lo en kha chuan in inhria anga Zofa Journer lampang ina ah video a siam kha kan react ta a tikhanin a rilru put hmang te, a rilru neutral zia te leh ah fair taka thil a thlir dan te kan sawi ho ta a, hetiang mi vek hi ral tlan ni ta se buaina harsatna a awm lo vang tiang zawng khan video kan siam a, tin ah a channel lamah hianin min kah zeuhna a dah a mahse khang kha chu React chhawn kha ka peih chuang lo va, ah mimal ang taka min rawn bei a nih te chuan khang kha chu pawi tihna ka nei lo. Amarawh chu a ram ang zawnga a ram dap chhuaka a ram mipui zawng zawng sual leh chhe lai let der anga min rawn chhuah hi kan chhang let mai thin a ni a, ah reaction video pawh Ama vang hian siam hi ka tum lutuk tawh lo a, mahse la hetianga a rawn thu leh hla rawn nei leh takah chuan nia ngaihdan inang vek nei ang u kan ti lo va, amarawh chu a chhe thei ang ber a Mizoram beih hi sim a tha khawp mai, mi an that na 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 chuan raltlan chungah tumah an sual lo tih lampang kan sawi tumna kha ti hian a la kawi leh a nih ber chu aw kan thlir leh phawt ang. A nuam ngawt ang, mi fel vek hian awm ho thei ni la a duh thusam a ni. Mahse la lehlam zawk tak phei chuanin kan bialnu te in ang a, kan nupui te in ang a, kan inṭawm lawi lawi palh anga kan ei duh zawng te a buaithlak leh ngawt lo maw tih ngaihdan te rawn awm leh thin a. A lehlam zawng tak chuanin ah Pathian ropuina lan chhuahna a nia, kan hmel te, kan pianzia, kan hawi her, kan style te thlengin a inang lo vek mai te hi Ah, mihringte kan hlutna, kan danglam, mak tak leh danglam taka min siamtu ropuina siam kan ni tih kan hlutna lantirna, hlanchhuahna, Pathian ropuina lanchhuahna a ni lo thei lo, a lanchhuahna a ni zawk a ni kan ti a ni keimah ngaihdanah chuanin. Nia hei, ram hrang hrangin dan leh dun kan nei a. Aw, tih tawp leh lawk ang a, hei mihring ah ngaihdan leh duhdan in an loh zia a rawn sawi a, a sawi dik ve reng a, keini chuan bias takin ah thu kan sawi ve dawn lo va, ani pawh hi a mimalin kan haw reng reng lo va, amarawh chu Mizoram min rawn beih dan leh raltlan leh Mizoram cheng mipui te inkara hem a rawn thlak hi kan haw ber a ni a, neutral takin thil hi kan thlir zel dawn a, tin amah hi hei a tlawm ve ta deuh bawk a, a zal ve ta raih niin a lang, a thusawi kalphungah hian aw kan en chhunzawm zel ang. Awk a ni kan ti a ni keimah ngaihdanah chuanin nia hei ram hrang hrangin dan leh dun kan nei a ah kan thlenna ram te ih khawi ram pawh dan hi kan zawm tur a ni mai a. I chutih rual chuanin dan hi engtin nge awm theih tih ngaihdan te pawh i awm thei a, ah hma kan sawn duhna hma sawn kan duh theuh a chuvang te a dan leh dun te hi awm a ni mai tura kan ngai a, ngei ngaihdan chu rawn sawi leh ula. Hei misual mi tha kan awm a, misual mi tha lo an awm vanga dan leh dun te hi awm a ni mai in ka hria a keimah chuanin mi fel vek awm ni sela dan te hi awm a ngaiin ka ring kher lo a. Ka video siam hmasa a Zofa Journal a ka react na en kha chuanin tuna a thusawi ah hianin a kan channel min rawn kap ve zeuh zeuh tih hi chu kan hrethiam vekin ka ring a, hei a hetiang mi hi ni vek se a raltlan sual an awm lo tur tiang zawngin video kan siam ta tihian mihring fel famkim theih loh zia kha tikhan a rawn sawi a, a sawi dik lo vek an ti chuang lo, amaherawh chu kan raltlanna hmunah chuan misual deuh kan lo nih pawn fel kan tum a ngai Chu chu ani pawn a hriat a ngai. A, raltlanna hmun a va sual ta viau chu tuman an ngeih dawn lo. Khatiang kha anni chuan mihring an nia an sual ang an duh leh duh leh Mizoram pawi an sawi ang a rawn tihna ang a ni a. Aw, kan en chhunzawm leh phawt ang. I, chuvang chuanin hei hruaitute pawh ni sela lehlam pawl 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 hran hran an awm a, an in tikhanin an in ah react a, lehlam ho thil tih pakhatin an duh lo tikhanin Kha khanin hmasawnna a keng tel thin a ni. A ramah te, kohhranah te, chhungkua thleng pawn hei hmasawnna kohhranah phei chuan entirna mai mai dar chuti zat ah ka inkhawm anga inkhawm tan a ni. Khami inkhawm tan hunah te kha kan khelh vek khanin a nuam em em a mite kan tam a ih hmasawnna a ni. Khatiang deuh reuh khan ramah pawh chhungkua pawh hei chhungkua phei chuan thisen zawmpui te u leh nau te ngei ngei phei chu maw ih mi zian ang lo lutuk a then an fel a then an sual. Chuvang chuanin mi zin an tir vek tum te, mi fel vek ni ila a tiang chiah han sawi mawi tum kha chu a har tawh a ni khatiang kha chu ih. Mihring mizia hi a in ang vek kan ti lo va, tin mize hrang hrang a then an suh lang a, a then a fel ang kan hre lutuk. Amah erawh chu kan dinhmun a zirin ah kan insiam rem tur a ni. Mizorama kan ral tlan a nih chuan Mizoram mipui mit tikham zawngin kan khawsa tur a ni lo tih lampang kha kan sawi tum a ni a. Amaherawh chu hei ti hianin a kawi zawngin thiam chan hi a rawn tum leh ta ṭal a, Zozun page hianin eng dang mah tum dang hi a nei lo hrim hrim. Ani chuanin a tum chu raltlan leh Mizo mipuite inkarah hianin inhuatna awm se buai la tih hi a thil tum ber niin a lang. Raltlante awm dan tur an nungchang a pawisawi lo zawngin awm se, Kohhran leh YMA a inhmang se tia tha taka thu kan zilhna ang chi te pawh kha ti hianin a kawi zawngin a rawn la leh ta a, kan fel vek thei lo, a sual tawk an awm ang chu ti kha ti a ti. Ni e, a dik a sual tawk chu an awm ang. Mahsela dinhmun a zirin a fel hi kan tum tur a ni. Kan fel vek thei lo a nih pawhin dan hi kan bawhchhe thiang lo, ram tinin dan kan nei. A kawi zawngin a rawn la leh ta ṭal a, a rilru hi hriatthiam a har a ni. Ngaihdan neiin lo awm palh tain kan tih duhna a nih chu. Ih chuvangin ngaihdan hrang hrang nei kan ni tawh ta sa sa, kan pianna te, kan mizia te a inang lo ta sa sa, cheng ho kan nih ta sa sa hi chu ih khami thil hriat sa sawi mawi chawp ai kha chuanin mipui lawm zawng tura sawi mawi chawp Ai chuanin i mipui lawm lo loh zawng tur pawh ni sela, kan thlen chin atang hianin hmasawn theihna tur mizia hrang hrang misual misual pawh an awm anga mi tha lo pawh maw an awmna ramah hianin an awmna ram tawi zawngin sawi ila setana ramah hianin i mi zawng zawng hi ka inang vek lo hrim hrim chu chu zaithiam mite tan pawhin a hit na a nia sawisel tawk duh tawk an lo awm a kha khan a ti hit thin a. Hei a thusawi hi ngun takin ngaithla ta ila, a video hmasa leh tuna mi hi chu a inthlau ta khawp mai. Fiamthuin kan sawi thin a, ah Zephyr Mapuia te drama ah khanin rukru pakhat kha an man ta, an an vuak hma chuan Lalzam ngai lova a inti a, nimahsela an han han sawi sak tak hrepah chuan a hmingah Lalzam tawh a a inti a, an tih ang deuh khanin Zozun page neitupa pawh hi ah thu hrang hrang reaction video hrang hrang kan han chhuah takah chuan a zal ve ta raih ni te pawhin a lang a. Tin, a thusawi reng reng a, pawisawi te han tawng sual luih ang chi kha a tum tawh bik lo niin tuna kan en chinah hi chuan a lang tawh a, a piang thar ni berin ka hria ni e. Tianga rilru ngil tak i rawn pu ve thei a nih chuan tumah hianin a mimal takin an haw dawn lo che a, mahse pawi ta ber zawk chu pawi hi i lo sawi hnem tawh lutuk a, Mizoram pawi hi i sawi hnem tawh lutuk a, hei hi Mizoram pawi i sawi zel chuan nangmah hi i indah chep tual tual tih hi i inhrechhuak Tel leh phei la chuanin a lawmawm leh zual ngawt ang. Tin, i video kan en a, i hmel hrim hrim te pawh hei ah i zal ve ta raih niin a lang a, a lawmawm e. Aw kan en chhunzawm leh ang. Youtuber te pawh news te puan tur a awm loh phei chuanin I mi fel vek ni sela content tur pawh a vang ngawt ang tih te ngaihdan te a rawn awm thin a, mi fel vek ni ila chuan a lawh a duhawm khawp mai a mahsela kan ni thei tawh lo mi zet ang lo Pathian ina danglam tak leh hei inang lo taka min siam tawh ta sa sa hi sawi mawi sawi mawi reng ai chuanin inang lo tih misual ah mi tha lo kan awm ho za tih hre reng. Sawi mawi ai chuanin chumi hre ran chuanin hmasawn theihna turin thu thu te sawi a hun tawh zawk niin ka hria. Hei kan video hmasa kha a lo enin a lo chik ve a, a lo zir chiang ve nasa tih a thusawi dan atang hianin a lang a. A mizia in ang leh ang lo lampang kha kan sawi tum a ni lo. Mihring te chuan mizia in ang lo theuh kan nei. Amaherawh chu ramin dan a nei a, kan mizia vang ringawtin dan kha kan bawhchhe tur a ni lo kan ti a ni. A tuna a rawn sawi tum dan ai chuan mizia kan mizia a inang lo va, dan kan bawhchhe ang kan duh leh ran kan ni a, mizia inang lo mizia hrang theuh nei kan ni a, dan bawhchhia pawh ni ila a pawina a awm lo a rawn tihna tluk a ni. Tunah hian maw a thusawi hi chu chu kan video hmasa a rawn chip nawi ve ta a, a hriat theih vek. Ni e, mize hrang theuh kan nei, mize hrang theuh kan nei avangin dan hi kan bawhchhe thei chuang lo tih hi a hriat nawn mawlh mawlh a ngai. I tih te kha ka ngaihdan a awm a, machinah tha dan leh dun te pawh kohhranah te chhungkua ramah pawh ni se a awm a, i Khang te kha kan hmasawn nan tura hman mai tur a nia, mi va bo mi va vo nan te ah ani chu vai ram a awm daih rawh se vai ho hnenah ah kawl ho hnenah sap ho hnenah ka ti ang a intih tawp tawp chi nan thil hmang ti te kha a zia lo ka tia hei keimahni nih phung keimahni pianna hmun Pathian in a min pekna ram te kan tawng te khang kha inzah sak hram hram a ngai a niin a ngai hle in ka hria a chu. Hei a video hi ngun deuhin ngaithla ila, a video hmasa lam ai chuanin hma a rawn sawn tawh a, tin amah hi a zal ve ta raih ni te pawhin a lang a, a Mizoram hi fak hreh lo sela tin ral tlan leh Mizorama cheng mipuite inkarah hem thlak reng reng tum a khawsak hi sim tawh sela a lawmawm ngawt ang. Chung zing atang chuan chhungkaw u leh nau pawh mi leh zia mi zia in an lo chhungkaw khatah pawh kan cheng ho ania. Maw, chuta kara chhungkaw hran ve ve mi zin an kha chu a theih loh hrim hrim a, khami kan an lohna tak kha dan leh dun awmna chhan a nia. Mihring mizia hi inang vek se kan ti lo va, dan hi i bawhchhe lo ang u, mizia hrang hrang nei kan ni a, kan awmna ram a dan leh dun te hi i bawhchhe lo ang u kan ti a, kan fuihna zawk kha ti hianin a rawn la kawi leh ta ṭal a, tin kha video kan react ah khanin ama chungchang hi Ah kan sawi lo a, tin sawi lan em em pawh a ngai lo va, ni amaherawh chu hetianga thu leh hla a rawn nei leh takah chuan reaction hi kan han siam leh ta a ni a, eng pawh ni sela thil han lak kawih vel hi chu ah nuam a ti ve a ni, tin a lar khelhna te pawh a ni ve a, a video hmasa kan lo en tawh chuan in hre vek ang a, Mizoram beih hi a content ber a ni ve si a, aw kan thlir chhunzawm leh ang. Khami in ang lohna taka kha u leh nau kan nihna ka inzah sak anga khami dan khanin min siam thang a, min ti thang chho mai tur ah ka ngai zawk thin a. Chutiang a ni lo a, mi vo beih nan va hman te, ih mi thliar hra mi hmuhsit nana tawngkam va hman pawp pawp a then phei chuanin Rengunah hmun a tam, Mandaliah te hmun a tam a chiang tiang chi te thu sawi te hi a awm thin a, ah mahni ram lo maw mi rama khatiang a va in um chhuah Ang chi te kha chu aaa u leh nau in hmangaihna ang chi ah phei chuan a ngaih a harsa in ka ring a ni. Chuvang chuanin ih heng te hi hmang thiam ni ila mi tha mi tha lo chenna khawvel ah hianin kan thlen chin atang hian hmasawn tum mai ni ila hmasawnna turin dan leh dun te hi awm a ih hmasawn nan i hmang mai ni ila kan hma kan sawn mai zawk lo maw hetianga mipui lawm zawng tur a nih loh leh thil hriat sa Sawi thar leh hriat sa sawi sawi a nih chuan engvang kan kan hria a ni kan hria kan sawi reng a nih chuan engvangin hma kan sawn loh kan hre reng a hmasawn bawk si lo chu hre lo nena in ang khat reng ni ten ka hria chuan. Thil pakhat a hriat hmaih hre tura ka duh em em chu hei a video te kan lo en tawh thin a thufingin an sawi thin a chawpetu kut a seh an tih ang deuh chi kha a ni a hei Mi thatna lai hi hei Zozun page hianin hmuh hi a tum lo reng reng. Tin kan video in lo en thin chuanin unau kan nih zia te in pumkhat a tul zia te pawh vawi tam kan tlang au pui tawh thin a. Nimahsela hei ti hianin a kawi zawng hianin thu hi a la ta zel a, tin a tawngkam leh a thu leh hla avanga raltlan leh Mizo mipui te hi in hmelmak tir hi a tum ber hi a ni ve bawk a. Aw kan en chhunzawm leh phawt ang. Chuvang chuanin ah kohhranah pawh chhungkua pawh hei thil hrang hrangah pawh ni sela khatiang kan ngaihdan in ang lo te vang khanin kan in share tawn leh kan in fuih tawn thinna hianin hmasawnna te keng tel thin zawk a ni tih hi kei ka hmuh ve dan a nia ih in ang vek thei lo mihring te mizia ka in ang vek thei lo ta sa sa hi chu ka in an loh na ang atang hianin ih hmasawn dan sawi ho te ah han in share tawn te ih idea han in pek te hi A tha zawk lo maw? Youtuber ah pawh hei in tawngkam te, kan tawngkam te, kan zai phung te, kan thusawi phung te a inang vek dawn lo, a inang vek thei lo, inang vek se kan buai dawn a chi dawn lo. Mihring mi zia hi inang vek se kan tihna lam a nih loh zia hi a hrethiam duh lo der niin a lang a. Engang mi pawh ni ila raltlan kan ni maw kan ni lo a maw? Ah dan leh dun hi i bawhchhe lo ang u kan tihna kha hei a rawn sawi nawi ta a. Dan bawhchhe turin raltlan te a fuih ni berin ka hria. Chuvang chuanin heng inang vek tur mi fel vek tura inngaihna chiang te hi ih tute theuh pawhin kan duh mahsela a ni thei lo a ni. Hei a thusawi hi ngun taka kan ngaihthlak chuan raltlan dan bawhchhe thin te thla vanga rawn hauhna a ni tih kan hrethiam vek awm e. Mi zia a inang lo ang bawkin ah sual leh tha kan awm ang dan kan bawhchhia ang tih a rawn sawi tumna a ni a. Chu tak chu nia kan video ngun takin lo ngaithla se kan duh chu. Ram tinin dan kan nei a, chu dan chu raltlan kan ni maw kan ni lo a maw, kan bawhchhia nih chuan hrem hi kan tawk vek dawn. Raltlan kan nih vanga dan kan bawhchhiat theihna bik kha a awm lo va, raltlan kan nih loh avanga dan kan bawhchhiat theihna pawh a awm chuang lo. Dan bawhchhia chu misual an ni a, hrem ngai an ni mai. Hei hi mize inang loh avanga rawn sawi mawi chi a ni lo. Kan nih phungah a ni thei lo a ni. A ni thei lo ta sa sa chu hei dan leh dun te awm a chu chuanin ah min min vuan min ah min hmer ter khawm vek a tute theuh pawh chuta tang chuan hmasawn kan zir mai tur zawk a ni a chuta chu chung te chuan hma min sawn tir anga kan cheng za ho tur ni te pawn kan hre zawk a ni. Ka ngaihdan mai mai ni chu chung te chu kan ti ti leh mai mai a ah sawi eng emaw deuh Lutuk. Ka ngaihdan tawp in chuan tua in rawn a rawn attack ting zawk khan rawn sawi tawh chu ka paih lo. Ih hei mihring ka nia ka fing lo ka zir sang lo ka hmel pawh tha lo chutiang in maw in hmuang in hei ka niang ang hi ni tawp mai. Ih mihring ka nih nang in ka vei zawng hei. Umm tikhan in a rawn insawi thiam ta a ni e. I fing lo khawp mai Mizoram mipui mi heti zat a sing tel thinrim a i rawn siam hi ngaihdam dilna video te hi rawn siam thei la a lawmawm khawp ang tin A video hmasa en ai chuan tun tum chu hei a tlawm a a zal ve ta raih ni te pawhin a lang bawk e. Keimah hmuh ve dan, keimah idea ka sawi chhuak mai thin, ka sawi chhuak mai chauh zawk a ni. Ih a va mawl e, mi mawl pa, inti fing si fing si lo tiang chi te kha a ni lo a. Ih hei mawl ka nih nang ang hian in tawp mai, ka fing emaw fing lo emaw ka hmuh ve dan hi video in hei camera ka tung a, Camera hma ka sawi ve tawp chutiang chuan a ni mai. Kha kha nia kan zilh thin na che, phone i neih vang te, Facebook i pawh vang ngawt te in i duh duh i sawi thin suh kan ti che a, nang phei chu i thusawi danah Mizoram mipui raltlan sumdawn tur ei ru ang ten i rawn pu a, Mizoram mipui te a chhe thei ang berin i rawn chhuah a, kha kha sim rawh kan ti a tunah chuanin i sim tawh turah te pawh ngai ila, phone kan neih vang te, kan live thiam avang te in Ah Mizoram mipui rawn beih vak vak hi a that loh zia tunah chuanin i hre ve tawh tur a ngai ang. A then chuan hei chu tu chu ah chu chu chutiang chutiang chu a ni ah chu pawl chu pawl chu a niang ih tia van in vo beh te tu pawl tu pawl ka hre lo maw mihring chutiang ang an ni pawl khang ho pawl niang a ni hrim hrim ang kha kha chu ih ih vo bet ro man ro ang chi te pawh a awm thin a tu pawl tu pawl ka hre lo hrim hrim ka buai peih lo ah mihring ka nihna angin Hei keima ngaihdan, keima ngaihdan ai maiin keima hmuh ve dan hi ih ka share ve tawp mai zawk cheu a ni. Maw kha kha a ni tawp mai, tumah huat leh khatianga ka nei lo. Umm a rawn sawi chiang ta tikhanin a ngaihdan leh hmuh dan a sawi thin thu a rawn sawi a, a video kha han hai let mah ula kan channel ah pawh kan dah hnem a, Mizoram mipuite chu min lo hmu khaw lovin min lo ngai sual hle tih a lang chiang ta reng mai. Inthliar hran leh inhmuhsitna hi ka duh lo hrim hrim a tir atangin chuvanga video te hi rawn siam thin zawk ka nia. A then chuan in lo ngaithiam lo thin a. Ih tumah thliar hran leh tu lam tang lam tang lam tan bikna lam ka nei lo lutuk hianin ka direct lutuk bawk a tir atang pawhin ka thusawi ho bawk a. Ngaih ngai ngaih a ngai kawi thei lutuk ka hrethiam lutuk cheu mahsela tu lam mah ka tang lo a ih neutral takin thu ka sawi thin zawk a. A chhanah chu. I hei in race hei in hmuhsitna in diriamna te tumah lam ka tan lo vang khatianga thu an sawi reng te kha keimahni mi leh sa te chiangah hian a Awle tikhanin a video chu ka kan en zo ta a, hei a thusawi kal hmang chu tikhanin kan sawi fiah ta vek a, ah tlawm anga lan tum siin mi ah Mizo mipuite la khei fek fek kha chu sim a tum chuang lo va, A hre tura kan duh chu hetianga thu leh hla i rawn neih fo chuan raltlan leh Mizorama cheng mipuite inkarah he mi thlaka inhmuh thiam lohna te a awm palh ang chuvang chuan hetiang thu hi rawn sawi tawh suh kan ti a. Tichuanin Mizoram a ngial angan anga rawn beih ang kha chu a ti ngam tawh lo ni te pawhin a lang a tihianin a lo inhmu chhuak a, a piang thar a nih phei chuanin a lawmawm lamah ngai ta ila. Engpawh ni sela keimah tak phei chuanin a va huatna emaw va ngaihtheih lohna ang kha engmah ka nei lo va, amaherawh chu Mizoram mi ka ni a, Mizoram mipuite a chhe thei ang bera rawn puh leh a rawn bei hi ka ngaithei thak lo a. Chuvanga chhang let a a video react thin kan ni a, hei tunah chuanin Mizoram beihna ang chi thu leh hlai a rawn nei tawh lo turah ngai ila a zal ta raih ni te pawhin a lang ve tawh a, Aw engpawh ni sela lo inhmu chhuak rawh se. Aw duh tawk leh phawt ang.